Tibay vek ule tun chumchu miso thawmhnaw pawr tihfaina zani songa chawa ka cha hi Korean review le dona ni hei hi bis takmi win ka cha khol thila ni wang hian tho thatle tu karing lawa ma se alo chalu tuk zo ka karin ang ai khan achina ronin choma chuan thawmhnaw bal thawmhnaw pawr kan lak thlak sa tom khom na tur khalo in chom boka abal deuh na chan khu video ka record ma hian ka man to wanga ne kha min lo sha sak ola chuanin battery hmanga ni lawa plaka wa pa man chi ni a hruye ro hi chu a seilu tuk lo ni tha ti kha kan soitel du boka chuanin hei ka thawmhnaw pawr lo me hi lo ti fai chin don ni o magic ang khanin thoklo a voi khat no at fai ngal vek ang khani lawa kan no non kha ngai ve ni phemi manghian maro chu ala thlafai lu to ka chu ba ka chuanin thawmhnaw ble ta kan zia thlak ang ai kha chuanin thawmhnaw ka atipan ve lawani chu mi wang chuan indu ve be sing ve nhan Korean review sak chu ni hei hi ka cha lai khanin discount kanang fo a zani somthum pasari chen ka cha thlenga ni nangni bun in lo cha ve do na ni chuanin a product in mu ve la khanin anwaya khanin product ami ang thau ma se midangina anzor ang kha sang ron lang do na ta khan atlo min lo thlang thiam do nya chuanin hei kan muang hianin a por kha la file to ka duangin camera hian zoom thalo zo ka in mang ve dua in mamo zong te ni chuanin in lo cha ve chawanga chuanin ka review te min lo thlir chhun zom sak zel turin ko ngen du bok chawa thil dang po kan lo ti chho zel don ani in zawa in bye bye vek ule